Mipat hmeichhiatna sawi a nih ruala a bawlhhlawhna leh sual kawng zawh mek te nawm chenna ringawta kan ngai hi a pawi hle mai a. A thianghlimna, a hlutna leh Pathian duan a nihna hi sawi tam a ngai a ni. Miang pangngai tawh phawt chu tisa chakna nei lovin a awm thei lo va. Kan nuna thil pawimawh a nih avang hian mipat hmeichhiatna chungchanga Pathian duhdan dik tak eng nge ni tih hi hriatchian a ngai hle a ni. Chutiang thu kan hriatchian theihna tura Kristiante tana thil pek hlu tak mai chu Hlathlankhawm hi a ni. Tun hnaiah hian Hlathlankhawm hian ngaihven hlawh tan ve deuh mah se, Bible-a bu dangte angin chhiar a hlawh lo hle a. Mite zirtir leh sermon behchhana hman pawh a la awm mang lo. Hei vang hian Hlathlankhawm hi hmuh theih lo bu tia sawi a ni thin. Lehlin tharah hian Hlachhuan vawr tia dah a ni a, Hebrai thuziak kal hmang zuia dah a ni ang. Lal te lal tih ang tho khan hla te hla tih chu hla zawng zawng zinga hla tha ber tihna tluk a ni ang chu. Wisdom Literature hnuaia mi hla thu a ni a, nula leh tlangval inngaizawng inlemna hla a ni. Hei vang hian a naupang chhiar chi pawh a ni lo tih a ngai pawl pawh an awm a. Mizo Bible a rawn chhuah tirh lamah pawh mi thenkhat chuan Bible-a tel ve chi pawh a ni lo tiin an chep thla a ni awm e. Kan sawi tam lutuk lo pawh hi a hriatthiam awm ve tho bawk a. Mi pahnih inngaizawngin an induhzia leh an inhmangaihzia hla a an puan chhuah te lak khawm a ni a. Biakina han chhiar atan chuan kan la tim deuh thin a ni mahna. Amaherawh chu a pawimawhzia leh a thuchah ropuizia hi kan hriat a tul hle a ni. A thu tlangpui hi lo en hmasa ila, heng hla te hi nupa la ni mai tur nula leh tlangval inbiakna a ni a, bungkhat chang khata kan hmuh ang hian tlangval hi Solomona nia ngaih a ni a, nula hi Sulam nula tih a ni. Hlawm lian deuh pathumah a then thei a, bungkhat chang khat atanga bungthum chang nga ah an inrim lai kan hmu a, bungthum chang ruk atanga bung nga chang khatah an inneih kan hmu a, a tawp berah bung nga chang hnih atanga bung riat chang sawmpali thlengah an inneih hnu kan hmu a ni. Nula pakhat Mola ni mai tur pasal a neih hmaa a thusawiin hla thlankhawm hi a inṭan a, pasal neih hlan a nghak hlel hle tawh a, duat taka a pasalin a pawm hun tur a thlir reng a ni. Min fawp vawng vawng mai teh, wine hnehin a thlum i hmangaihna, a tui veng veng mang e i rim te chu. I sak hming mawi chuan rimtui leng vel a iang e, chuvang alawm nula te chuan an nep zawh loh che. Min zai ta che i tlan dun ang, ka lal ni la, i pindanah min hruai ang che. Hlimin nui hiau ila, hmangaihna uaiin i tlan dun ang, hmangaih awm reng i ni, tiin bul a tan a. Amaherawh chu hmangaihna chu amah a rawn pian hun a nghak a, nawr luih a tum lo. Ka ngen tlat che u, aw Jerusalem fanu te u, hmangaihna chu chawk thova ti harh lo turin amahin a duh hma chuan Sulam nula chu amah a insit viau a. Ka han deuh avangin mi iai suh u, nisa ka tuar vang mai a ni. Ka nutra te an thin ur a, grape huan min ven tir a, ka intuai hnu hman lo a ni tiin a sawi a. Mahse Lal chuan a hmel that zia leh a mawi zia a rawn hrilh a, Hmeichhia a zawng a mawi ber, ka teh ber che aw ka duh tak, Farua tawlai lir hnuk sakawr la nen. I bianga bahsam uai chu a mawi mang e. I thi awrh te nen chuan tangka rawp phum rangkachak khim tur ka siam ang che tiin Lal chuan hmeltha a tih thu a sawi thung a ni. Nula chuan a mumangah a ngaihzawng chu a hlauh daih mai a, khawpui hmun hrang hrangah a zawng kual a. Laikhum zalin zantin ka dawn thin a, Ka dap vela ka duh tak chu a awm si lo. Ka tho vanga kan vang khawpui fangin ka duh tak chu thler tin daikawm hrutin ka zawng dawn e. Khawpui vengtute puihna a zarah a hmu ta hlauh mai a, a kiangah a awm ta a, hmun him zawkah an awm ta a ni. A harh hnu pawh chuan hmangaihna chu amah a rawn thlen hma chuan chawk thova ti harh lo turin a intiam a ni. An inneih zan chuan a pasal chuan a nupui mawina leh duhawmna chu a sawi bang lo va. Thiam tak maiin a nupui chuan a pasal chu hmangaihna chenpui turin a sawm a, nupa nun an hmang dun a, Pathian pawhin an inzawmna chu mal a sawm a ni. Ka thai bawihte ka huanah chuan ka lo kal a, mura leh rimtui ka lawr khawm a, a thlar chawpin khawizu ka ei ta a, wine chu hnute tui nen ka in ta e. Lenrual te u, ei ula in rawh u, hmangaihna in ruih hnep hma chu. An inneih hnu chuan an nupa chuan harsatna eng eng emaw an tawk a, chu chu mumang hmang bawkin a rawn sawi leh a. Sulam nu chuan a pasal chu a hnar avangin a pasal chuan a kalsan ta a, a inthiam loh em avangin khawpuiah chuan a zawng kual a. Ka ngen tlat che u, aw Jerusalem fanu te u, ka duh tak chu in hmuh chuanin hmangaihnaah ka uai zo tih rawn hrilh ru tiin a au va. Mahse tun tumah chuan khawpui vengtute chuan lo tanpui a hnekin an lo vua a ni tih kan hmu. Hei hi a rilru nat zia entirna a ni ang. Mahse a tawpa an inhmuh leh hnuah erawh chuan hlim takin an awm dun ta a. An nupa chuan an induhzia leh an inhmangaihzia an sawi dun a, an inhmangaihna avang chuan an him tawh a, an hlim dun bawk a, inthlahlel taka awm dun zel an thlang ta a ni. Lunglai rilah mi vuan tlat la, keimah lo chu leng dang chhai suh tiin hnu a khar a ni. Kan sawi tak kha a thu tlangpui chu a ni a, Bible a bu dang nen chuan a inang lo em em mai a, engtia hrilhfiah tur nge tih pawh hi hriatthiam a harsa ve bawk a ni. Hla thlankhawm hi i lo ngaina vak lo va, han zir chian pawh i lo tim deuh a nih pawhin a mak lo va. Kristan Kohhran ho a hmangaihzia a sawina a ni ang em? Nge nia inngaihzawn dan leh inhmangaih taka mipat hmeichhiatna hmana nupa a insiam dan chungchang a ni zawk ang em tih te hi hriatchian a ngai a ni. Hrilhfiah dan kawng hrang hrang pali a awm thei a. Pakhatna chu allegory an ti a. Pathianin a mi Israel te a hmangaihna chungchang sawina a ni tiin Juda Rabbi ten Juda ho an zirtir dan a ni. Entir nan bungkhat changa kan hmuh Ka hangna a ka nal a nia, Aw Jerusalem fanu te u, tih lai te hi Rabbi te chuan Israel chuan Sinai tlangah rangka chakin bawngno lim an siam a, tichuan sualna avangin an lo dum zo ta a. Mahse thusawm pek an dawn a an zawm leh tak avangin an lo mawiin an lo duhawm leh ta a ni, tiin an hrilhfiah. Hetianga hrilhfiahnaah hian a ziaktuin a sawi thlen chiah loh kha a chhiartuin thlarau lamah awmze ril zawk a neih ringin an hrilhfiah thin a. A buaithlakna ber chu a chhiartu khan a ziaktu sawi ni chiah lo pawh a duhlam hawi zawng zawngin awmzia a neihtir thei a ni. Hmun dangah ṭanchhan tur a awm a nih loh chuan pawm mai a harsa thin. A dang leh chu Juda Rabbi ten allegory hmanga hrilhfiah an tum ang deuh bawk hian Kristian thenkhat pawhin hrilhfiah an tum a. Amaherawh chu Pathian leh Israel kar ni lovin Krista leh a mo inkara hmangaihna a ni tia hrilhfiah an awm. Bung khat changa kha an hrilhfiah dan a dang hret a, Kohhran chu sualna avangin a hmelchhia a, ngaihno a bei lo va, mahse a inthlak danglam avangin a lo duhawm ta a ni tiin bung hnih chang hnih thu phulah par tin a vul tan a, a her chhuak e sirva hram hun mim sirkut a hram tak chu kan lo ramah tih pawh hi heti hian an hrilhfiah a. Pangpar chu then thianghlim ngai a ni a, then thianghlim a nih hun chu Krista lo kal leh hun a ni. Mim sirkut hram chu zirtirten chanchin tha an puan darh hi a ni, tiin. A hmaa kan sawi tawh ang tho khan hetiang hrilhfiahna hian ṭanchhan tur dang a nei lova, pawm mai an harsa hle. Pathumnaah chuan hrilhfiah dan dang leh chu a hma a mi zul zui tho hi a ni a, Krista leh Kohhran inneihna entirna a ni tih a ni. Hetah hi chuan Solomon-a hian Krista a entir a, Sulam nu hi Kohhran a ni an ti. Tichuan, mo neitu Krista leh a mo Kohhran inkara hmangaihna chungchang a ni tiin an hrilhfiah. Hei hi a hmaa allegorical interpretation nena a inan loh hretna chu Solomon-a kha mihring awm ngei, historical figure, niin an ngai a. Chu bakah a bu pumpui hi allegory-a hrilhfiah an tum vek lo bawk a ni. He hrilhfiahna hi a pawmawm lohna chhan chu Solomon-a nun dan chu. Krista nun dan entirna a ni tih ṭan chhan tur a awm lo hi a ni. A tawp berah chuan literal model an tih a awm a. Hetiang hrilhfiahna ah chuan a inziah ang tak hian mipa leh hmeichhia inkara hmangaihna chungchang a ni tih hi a ni. Hla thlankhawm hian a tarlan tum ber chu hmangaihna hi mihringin a tawn theih sang ber leh thianghlim ber a ni tih puan chhuahna a ni a. Inneihna hi Pathian din a ni tih tarlanna a ni bawk. Inngaizawngte chuan thianghlim taka inneihna chu hre reng turin a fuih a, inneih hmaa mipat hmeichhiatna hmang lo tura invawng turin a chah a ni. Hetianga hrilhfiahna hian hla thu hmanga an puan chhuah ngei hi a awmzia dik tak sawifiah a tum a ni. Hetianga hrilhfiahna hian a bu pum ruang am pawh a zui tha hle a. Inngaihzawn lai, inneih, inneih hnu bakah tlangkawm nan hmangaihna awmzia leh hmangaihna lo intan danin hmawr a bawk a ni. Chuvangin, hla thlankhawm hi Pathian leh Israel fate inkara hmangaihna emaw, Krista leh a mo inkara hmangaihna emaw ni lovin, mipa leh hmeichhe inkara Pathianin hmangaihna a dah leh inneihna a din chungchang a nih a rinawm ber. Inneih thianghlimna leh mawina bakah nupa nun hman pawimawhna leh hlutna tarlan a tum ber a, mipat hmeichhiatna sawi apianga A bawlhhlawhna leh hman khawloh a nih avanga mualphona leh bawhchhiatna rilrua rawn lang nghal thin hi sex kan hmuh dan a dik tawk loh vang a ni a. Nupa inkarah a nih dan tur ang takin a hman theih a, hmangaihna lantir theih dan sang ber a ni a, Pathian thil pek hlu tak mai, thianghlim em em a ni tih hi min zirtir a tum a ni. Mi tam takin hla thlankhawm hi nula leh tlangval, nupa a insiam ta te love story ni loin Pathian leh mihring inkara hmangaihna sawina a ni tia ngai an awm hi a mak lo va. Hetiang ngaihdan hi a dikna chen chu a awm ve tho mai. Mihringte inkara hmangaihna lo piang hi Pathian hmangaihna vang tho a lo awm a ni a. Amaherawh chu mipat hmeichhiatna chungchang a ni tih hi chu phat chi a ni lo. Tehkhin thu hmanga Pathian hmangaihna sawi chhuahna a ni ringawt lo va, nula leh tlangval inhmangaih tak, nupa insiam ta, inhmangaih taka nupa nun hmang dun chanchin inziahna a ni. Mipat hmeichhiatna leh tisa chakna chungchang bik inziahna Bible-a kan neih hian Pathianin sex a ngaih pawimawh zia a ti lang a ni. Hmangaihna chungchang a nih rualin mipat hmeichhiatna, sex, chungchang a ni ber zawk a. Hmangaihna leh sex chu a inthen hrang tihna ni lovin, hmangaihna lan chhuah tir a nih dan ber chu mipat hmeichhiatna hmangin a ni tih hi hla thlankhawmin min hrilh ber chu a ni. Pathian duhdana sex hman awmzia min zirtir a, he lehkhabu kan chhiar chuan hetiang hi a ni maw? Thianghlim taka nupa nun hman dan tur chu ni, tiin kan sawi thei dawn a ni. Pathian chuan nupa nun chungchangah min hriattir duh tam tak a nei tih kan hre thei a, sex chu thil tha takah a ngai a ni tih kan hmu thei. Nupa nun siamtu aia sex chungchang zirtirtu tha zawk dang an awm lo vang. Min hmangaih a min enkawltu a ni bawk si a. Chuvangin tisa chakna neih hi a hlu a, hmel thatna leh duhawmna te hi ngaihhlut tur a ni a, nupa nun pawimawh zia leh hlut zia min zirtir a ni. A bung tawp ber bung riatna hian a bu pumpui thuchah chu a fun kim ber a, thianghlim taka mipat hmeichhiatna hman awmzia tak chu enge ni tih min hrilh a, a bu pumpui thuchah laimu a ni. Thil pawimawh tak pathum kan hmu a. Pakhatna chu Pathianin sex hi nuam takin a siam a ni tih hi a ni. Chang ngana hi han en ila, a duh tak nen inngeng rial a, thlaler ata lo chho saw tunge ni? Apple buk hnuaiah ka kai harh che, tah chuan a ni i nun a vei che a, a hrin tak che tih kan hmu a. Hmeichhiain a pasal hnena a thusawi a ni a, nupa nun an hman dan a sawi a ni. Apple hi he lehkhabu ah leh thuziak dangah pawh tisa chakna entirna atana hman a ni thin. Apple buk hnuai chu chawlh hahdamna hmun fianrial leh nuam a ni a, fa hring thei tih entirna a ni bawk. Hetah hian nupa nun an hman dan a sawi thiam hle mai a. Apple kung hnuaiah chuan a pasal tisa chakna chu a chawh thawh sak a ni. Thil mak angreng tak ni bawk chu Kha hmun kha a pasal a nuin a fapa a paina hmun leh a hrinna hmun a ni bawk a, hmeichhia chuan fa neih ve a duh tihna pawh a ni tel mahna. Eng pawh ni se a pawimawh ber chu Nuam taka nupa nun hman kha Pathianin a pawmpui a ni tih hi a ni. Hmun fianrial leh nuam em em maia inhmangaih taka inchen dun kha Pathian duh zawng a ni. Sex an hman chu nuam an tih vang a ni a, Pathian chuan sex chu thil bawlhhlawhah a ngai ve lo. Nuam em emin hlim taka hman dun tur a ni a, Pathianin a pawmpui a ni. Bible bu pumpui chhiar ila, Pathian hian sex hi nuam taka a siamna chhan chu kan hlimna tur a ni tih kan hmu thei ang. Pahnihnaah chuan Pathianin sex chu tisa thil mai a ni lo tih min hrilh. Chang ruknaah kan hmu a, Min dah ta che, i tangah val thi angin, i banah banbun iangin. Helai chang hi a ngial a ngana lehlin dawn chuan i thinlungah chhinchhiahnaah mi hmang rawh tihna a ni. I thil neih chu i ta a ni tih chhinchhiahna i siam thin. Hetah pawh hian hmeichhia hian a pasal ta ni pumhlum turin a inpe a, a taksa ringawt ni lovin a thinlungah chhinchhiahna siam turin a pasal chu a ngen a ni. A pumpuiin a duh a, a mizia a duh a, amah pawh a inpe a ni. Mizo ten innei kan tih hian a sawi fiah ber awm e. Hmeichhia chu mipa ta a ni tawh a, mipa pawh a nupui ta a ni tawh. A ban pawh a duh tel a, chumi awmzia chu a thil tih a duh tel tihna a ni. A zawng zawng a duh vek a, a taksa, a thinlung a nihna zawng zawng kha an inhmangaihzia lantir nan a duh a ni. Helai changah hian ngial ngan takin a sawi mai a, a sawi hun lai ngaihtuah phei chuan hmeichhia zawkin tlang tak maia mipa a duhzia a sawi mai hi thil mak ang reng tak a ni. Amaherawh chu sex hian awmze thuk tak a nei a ni tih a lantir a, mi pahnih inchawimawi tawn tura pumkhata an insiamna kawng pawimawh tak a ni tih a entir. Mihring taksa pahnih inzawmna a ni mai lova, thinlung inzawmna a ni. Inneihnaah leh nupa nun hmannaah chuan i zawng zawng kha i inhlan tihna a ni. Chuvangin casual sex hi a awm thei lova, tisa thil a ni ringawt lova, thlarau lam thil a ni. Thianghlimna leh mipat hmeichhiatna hi an kal kawp thei a ni ngawt lova, an kal kawp tur a ni. Thianghlim tak chungin tisa chakna neiin a awm theih a nih chu. Pathumnaah chuan Pathianin sex chu thil ti thei takin a siam a ni. Chang rukna tawp lam leh chang sarihna hi han chhiar zel mah teh. Hmangaihna hi thihna angin a chak a, thik thu pawh hi Seol angin chin lem a nei lo ve. Mei alh hluah hluah ang hi a ni. Tuia leih mih rual a ni lo. Lui lian pawhin a chim hlum zo hek lo. Hmangaihna hi miin a sum neih zawng zawngin lei tum sela a tan a zahthlak ang. I hrethiam em? Hmangaihna aia chak zawk hi engmah a awm lo a nih chu. Thihna meuh ai pawhin a chak zawk. Thik thuchhiatna, midang tel ve thian lohna, tumah dangin an pawlhnut duh lohna hi mei alh anga chak a nih chu. Hetianga inhmangaih bil duhna rilru hi mei alh hluah hluah ang a ni, a ti. Bible-ah hian thik thuchhiatna hi thil tha a ngaih theih a nih dan kawng hnih chiah kan hmu a. Pathian chu kan chungah a thik thu a chhiatin leh kan nupui pasal laka kan thik thu a chhiatin a pahnih hian thil tha tak ve ve an ni. Mihringte hian Pathian pakhat chauh kan nei thei a, midang kan biak chuan Pathian thik thuchhiatna kan tuar dawn a ni. Pathian thik thuchhiatna chu kan inzawm leh theihna tura hmanraw chak tak a ni a. Chutiang bawkin hmeichhia leh mipa chuan kawppui pakhat chiah an nei thei a, an inzawmna ti derthawngtu tur an awm chuan thik thuchhiatna chu a awm ngei ngei tur a ni. Tichuan chu mei chu a rawn alh hluah hluah a. Tuiin a leih mit zo lo va, tui lianin a chim pil thei lo. Hausakna zawng zawng aia chak zawk leh hlu zawk a ni a, hmangaihna aia chak zawk hi engmah hriat kan nei lo a nih chu. A thil tih theih zia leh a hlut zia hi tehsen a ni lo. Chuvang chuan hla thlankhawm hian a sawi nawn fo va, Hmangaihna chu a hun hma chuan chawk tho lo turin leh tiharh lo turin min chah lawm lawm a ni. Sex hi a ropui a, thil a ti thei a, chuvangin a hun hmaa mipat hmeichhiatna hman hlauhawm zia min hrilh nawn min hrilh nawn mai a ni. Tichuan hla thlan khawm atang hian zir chhuah tur pawimawh tak kan nei a. Sex hi Pathianin nuam takin a siam a, tisa thil a ni ringawt lova, chak takin Thil tih theihna neiin a siam a ni tih hi zirlai pawimawh tak a ni. Tim Keller phei chuan, Sex hi vanram kan thlen huna Pathian kan hriat dan tur tem lawkna a ni, a ti hial a ni. Engtikah emaw chuan hmangaihna tawp lova hmangaihna kan la dawng ang a, Pathian nen pumkhat kan ni tawh ang. Chu hun awm dan tur kan hriatfiah theih nan nupa inpawlna hi Pathianin min pe a nih chu.